leng avangin Government Complex PYD Silver Jubilee chu a tak ram kan thleng thei dawn ta lo emaw kan ti a. Marawhchu Organising Committee chuan hmun taka ngaihtuahin video compile hmanga theih ang anga Jubilee hman ni se tiin a lo rel a. Tichuan vawinia Government Complex PYD Official channel atangin Jubilee programme hman kan tum dawn a. Kohhran hote leh Government Complex PYD member zawng zawng te leh tlang hrang hrang rinna unau te he kan programme te min lo ngaihhlut sak a, min lo ngaihthlak sak turin Lalpa Isua hmingin kan sawm tak meuh meuh cheu a. A bik takin Tualupa Lalmuanpuia he kan Jubilee programme a thuchah sawi tura kan ruat hnangin ngaipawimawhin champhai atangin hun min lo hman sak dawn a, a chungah pawh thinlung takin lawmthu kan sawi bawk a ni e. Awle, Government Complex BYD Silver Jubilee i hmang ho ang u. Awle, kan hriat angin Government Complex BYD Silver Jubilee chu Covid 19 avangin kan hun ruat angin kan hmang thei lo va. Organising Committee ngun taka ngaihtuahin ni 21 November 2020 khan Biakinah Jubilee lungphun hawn leh Jubilee dar vuakna ropui takin nei a ni a. Hrepui lengin Mizoram lo thlengin zual lam a pan zel si nen, Jubilee lawmna chu awlsam zawngin video compile hmanga Jubilee programme theih ang anga siam mai ni se tiin a lo rel ta a ni. Tualchhung PYD Committee vawi 56na, kum 2019 tana vawi 11na chuan Government Complex PYD Silver Jubilee 2020 chu lawm ni se tiin a rel a. Chumi atan chuan Organising Committee din nghalin, Organising Committee hian chak taka hma la tan nghalin July ni 23 2019 zan khan Committee hmasa ber nei chho nghal a. Budget estimate pharh niin cheng nuai khat ching thum 2500 chu lungrual taka pawm a ni. Organising Committee hruaitute hi mi panga niin Chairman-ah Unaupa C Biak Hmingthanga, Vice Chairman-ah Tulupa Mesak Zonunmawia, Secretary a unaupa Vanlal ti ka pautu, Assistant Secretary a unaunu Ramdinsangi Tochhawng leh Treasurer atan unaunu Priskil Ngurnunmawii te an ni. Committee member hi mi 17 kan ni. Organising Committee hian thachhang daltu atan Sub Committee peng hrang hrang a din leh a, Fundraising Sub Committee member pariat awm te, Lungphun Sub Committee member pasarih awm te, Decoration Sub Committee member pasarih awm te bakah Jubilee Souvenir atan Editorial Board member pariat awmna te a din a. Heng Sub-Committee te hian anmahni pual theuhah theihtawpa hma lahin Jubilee atana an mawhphurhna hneh takin an hlen chhuak thei a. An chungah hian Organising Committee chuan lawmthu a sawi tak meuh a ni. Organising Committee hian Silver Jubilee ropui taka kan hman theih nan theihtawpin hma a la a. Mizoram UPC General Assembly 2019 ah khan Zikaron Restaurant siam niin sum thahnem tak kan thawk chhuak a, kum 2020 calendar siam niin tualchhung leh bialchhung kohhran te thahnem ngai taka min lo dawrtute zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Kan calendar siam hi bialchhung mai bakah Dinthar ah te, Chaltlang ah te, Bawngkawn Salawm ah te, Bethlehem ah te, Bethlehem Vengthlang, Tuikual leh Bazar Kohhran ah te kan zuar chhuak a. Kan zawrhna te ai, kan zawrhna man ai let tam taka Jubilee lawmna atana min thawhsak tute thinlungin a hre reng cheu a. Jubilee ruai kil thei ni se sawm ngei cheu kan chak tak meuh a ni. Kan hmun in zir tak loh vangin in hnenah lawmthu kan sawi tak meuh tih hi min lo hriatsak ula kan duh em em a ni. Jubilee pual atan hian July ni 25 2020 khan Lengte ramah Rawtuai leh Mautuai khawrh hna tlang kan nei leh a. August ni riat 2020 khan Kuari a lungvuak hna tlang kan nei leh bawk a ni. Organising Committee hmalakna hian Organising Committee hmalakna hian hnatlang vawi 26 kan nei hman a, Jubilee atana kan thasian zawng zawng hi tha 282 lai a tling hman a ni. Kumin hrileng hmun tha lo tak karah PYD member thahnem ngai taka hnatlang thawk chhuak thin zawng zawng te hnenah Organising Committee chuan lawmthu a sawi tak meuh a ni. Government Complex PYD Silver Jubilee hi ni hnih March 2020 Thawh tan ni zan khan Biakin ah hman tan niin Jubilee khuhhawnna leh Meidet programme ropui taka neih tan a ni a. Tum lawk ang chuan kumin chhungin programme hrang hrang te siam a, changtlung thei ang bera kalpui chhoh tum a ni a. March thla chanve chho atangin Covid 19 hrilengin min tibuaiin inkharkhipna hun duhawm loh tak mai kan tawng chho ta a. Biakin hial khar lo ngai ta a, chutiang hun khirh tak karah chuan hmalak a harin kan chawl thuak mai a, a hrilhhai thlak tak zet a ni. Chuti chung chunga Jubilee lungphun leh dar vuak theihna hun te min pe a, tun kan programme thlenga min hruaitu kan Pathian Lalpa Isua hnenah erawh lawmthu kan sawi tak neuh neuh a ni. Government Complex PYD Silver Jubilee atan hian thupui nei ve ngei ni se tiin Organising Committee chuan a rel a. Thupui atan hian Lalpa rawn kan bawl tlat dawn Joshua bung 24 chang 21 tih chu thlan chhuah a ni. Heng bakah hian Jubilee logo mawi tak mai thlan chhuah niin lungphun leh souvenir ah te chuan tir ni bawk a ni. Jubilee lawmna tur atan hian Jubilee bawm siam niin kum 2019 Kohhran beirual thla atang khan Kohhran inkhawmna apiangah bawm dawh thin a ni a, kan sum hnar tha tak pakhat a ni bawk a ni. Tin, Jubilee Souvenir hming atan hian Organising Committee chuan Zikaron hriat rengna tih chu thlang chhuakin hemi atan hian Editorial Board te, Hnathawh ropui kan ti a, lockdown leh curfew boruak karah a theih ang ang a, hma la char charin ni 16 October 2020 zanah Government Complex BYD Silver Jubilee Souvenir Zikaron tih chu tlangzarh a lo ni ta a ni. He kan souvenir ah hian Government Complex BYD chanchin zawng zawng kum 1995 atanga kum 2020 chhunga kan activity leh thil tih pawimawh Hmuh theih zawng zawng deuh thaw chuan dah luh vek a ni a, hruaitu hna lo chelh tawh te, an hming nihna chelh kum leh thlalak zawng zawng te dah luh a ni a. Thuziak hlu leh ropui tam tak a chuang bakah Government Complex Kohhran kum 25 chhunga boral tawh te, an boral tawh zawng zawng te hlimthla a chuang bawk a. He kan souvenir hi Kohhran hote leh thalaite tan rohlu chhiar tlak leh vawn that reng tlak Lo ni reng se tih hi kan duh tak zet zet a ni. He Jubilee atana theihtawpa min thlawptu leh a tul huna min puitu Kohhran ho zawng zawng te hnenah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Kan Jubilee atana programme hrang hrang siam tawh te, min telpuitu Kohhran ho leh PYD hruaitu hlui zawng zawng te hnenah lawmthu kan sawi bawk a. Government Complex PYD hruaitu hna lo chelh tawh te, veng pawn mite leh bial chhung Kohhran ho zawng zawng te, He Jubilee tel tura kan sawm te ngei pawh hre leng avangin kan programme flop chho zel karah lungphun hawn dar vuak leh cake zei programme thlenga min telpui la rem lo cheu mai hi pui kan ti tak zet a ni. Hun tha chu awm se ram kima Jubilee ruai kilsa kan chak em em a ni tih hi an sawi tel duh bawk a ni. BLPY te hruaitu te bik takin kan Jubilee programme te Kan programme siam te min ngai pawimawh a, kan sawma te min ngai pawimawh min telpui hram hram thinnaah lawmthu kan sawi bawk a ni. Garden Complex BYD Silver Jubilee atan hian cheng singkua leh 93 lai kan thawk chhuak thei a, hemi tana BYD te thahnem ngai taka kan thawh tlannaah lawmthu kan sawi tak meuh a, tualchhung BYD hruaitute Kan ruahmanna engkim min support a, thahnem ngai taka min thawhpuina Organising Committee hmingin thinlung takin lawmthu kan sawi bawk a ni. Awle, a tawp ber atan chuan Garden Complex PYD hruaitu hna lo chelh tawh zawng zawng te, PYD nausen te ni atanga lo dawm kang a, lo chawi sei liantu Kohhran ho kan nu leh pa te zawng zawng te inchungah Kum 25 hmel hmu tura chu lo sutute kan thinlung a incham reng a, he Jubilee-ah hian chawmawia nopui kan hlan che u a ni. Thlirtute, Garden Complex PYD kan activity leh kan rawngbawlna hrang hrang te Garden Complex PYD Official Channel YouTube-ah khan tihchhuah thin a ni a. He kan channel hi min lo subscribe a, min lo share darh sak turin Lalpa Isua hmingin kan sawm che u a. Tin, Instagram lamah te, Facebook ah te kan page te min lo tlawh sak thin turin kan sawm bawk che u a ni. Government Complex, PYD Silver Jubilee min hruai thleng tuna Isua Krista hming fakin awm rawh se. He hun ropui tak hmang tur a ruat ka ni tih kan inhriat khan hlu ti viau mai la, ka huphurhin ka insit viau mai a. A hmingin bial PYD President han ni mai ila, Government Complex PYD tan hian eng thu nge kei teh lul hian kan ti rik ve ang aw te ka ti a. Kan hruaituten Bial hruaitu nihna atanga ruat kan ni lo che, min an tia. Hming kan la khawm a, chuta tang chuan kan thlang chhuak che a ni. Min han tih leh takah phei chuan ah leh a let tam takin ka hu phutna a belh chhah niin ka hria a, a lawmawm em em kha chu thu hran ni sela ah a hu phut awm ten ka hria a. Engpawh ni sela Government Complex PYD te chungah Lal Isua Krista hmingin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Kan Zubili puala souvenir kan tih chhuah ah khan thuhmahruaia ka ziak tawh a. Leviticus bung 25 te bung 27 te kan chhiar chuan Pathian hian Israel fate hi Zubili hmang turin a lo ti thin tih kan hria a, hmun dangah te pawh a awm nual awm e. Chuvang chuan kum bi pawimawh te, hun bi pawimawh han lawm te, han hlut viau te hi Pathian hian min pawmpui ni te pawhin a hriat a. Chuvang chuan Zubili lawm hi tam tak rilru a tlan a lo mahsela Pathian pawi kan khawih lo niin ka hria a. Government Complex PYD ah tual chhunga PYD member zawng zawng ten he kan hun ropui tak hi Pathian hneihna atan hmang tum ta ila a tha ang e. He hun ka hmang dawn tih kan inhriat khan ka rilru ah Kohhran tih hi a rawn lang a, a dang tih ka thlan kan tum dial a, amaherawhchu ka rilru ah a ti lian em avangin A dang kha kan thlang hlei thei lo va. Chuvang chuan Pathian rinchhanin Kohhran hi Pathian khawpui a ni a. Chu Pathian khawpui tichaktu tur chu keini thalai te, PYD te hi kan ni tiin Kohhran Pathian khawpui tih thupuia hmangin Pathian thu sawi kan tum dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 87 na chang khat atang hian kan chhiar ang e. A lungphum chu tlang thianghlimah te chuan a awm. Lalpa chuan Zion kulh kawngkhar te chu Jakob ho awmna zawng zawng aiin a ngaina zawk a ni. Aw Pathian khawpui, i chungchang thu ropui takin an sawi thin a ni. Mi hretute zingah an tel ve tih Rahab leh Babulon chungchang thu ka sawi ang. Filistia leh Tura hi Ethiopia nen hian en teh u. He mi hi chuta piang chu a ni, a ni he mi leh sawmi zawk amah piang an ni a, chungnung bera ngei chuan amah chu a ti nghet ang tih Zion chungchang thu chu an sawi ang. Lalpan mitin hming a ziak hunah chuan he mi hi chuta piang chu a ni tiin a chhiar ang. Pakhat kan chhiar leng a, kan Zubili thupui, kan Silver Zubili thupui hi an chhiar tel ve leh kan duh a. Josua lehkhabu bung 24 na chang 20 ah, Lalpa in kalsan a, hnam dang Pathian te rawng in bawl chuan in bawl zawngin in chunga a tha chung hian in chungah thil tha lovin a tuan ve ang a, a ti boral mai tur cheu a nia an ti a. Tin, mipuite chuan Josua hnenah, Ni ni love Lalpa rawn kan bawl tlat zawk dawn a ni, an ti a. An thuchhiar te Lalpan kan zat tan mal min sawm sak rawh se. Jerusalem hi thuthlung hlui huna Pathian khawpui a ni a. He tlang chhunga tlang bawk hrang hrang zinga pakhat Moria tlang kan tih kha a thinlung zawng zawng ti ralin he Moria tlang, Jerusalem tlang chhunga tlang bawk pakhatah hian Abrahama'n a fapa Isaka a lo hlan tawh a ni. Judate hianin thuthlung hlui huna Pathian khawpui Jerusalem hi an thinlung zawng zawngin an ngaina a, nu leh pa tak tak angin an en a ni kan ti thei hial awm e. Aw Pathian khawpui chungchang thu ropui takin an sawi thin a ni, nichina kan chhiar tak te pawh kha. Jerusalem an ngai ropui lutuk a, Israel faten Jerusalem an ngai ropui lutuk avangin hnam dangte pawh khan kha an khawpui Pathian khawpui Pathian chenna Jerusalem kha ngai ropui ve turin an ngai tawp mai a. Hnam dangte pawh hian kan khawpui Jerusalem hi an ngai ropui ve viau dawn a ni tih rilru puiin i chungchang thu ropui takin an sawi thin a ni tiin hlain heti laiah hian an han phuah chhuak ta a ni a. Tin, Psalm number 37 han en ila, kan en chuan, Chang khat atanga chang ruk thuah Babulon lui kamah te chutah kan thu a ni kan tap thin Zion kan ngaihtuahin lui laia tuipui sut tha te chuan kan tingtang te kan bar thin a, Zion hla pakhat min sak sak rawh rawh u tiin chutah chuan Salamin hruaitu ten hmasa min ngen a, min tira theitu ten hlimah min ngen bawk si thin. Mi ramah te chuan engtin nge Lalpa hla kan sak thei ang? Aw Jerusalem, ka theihpui che chuan ka kut dinglam hian a thil thiam theihnghilh ve rawh se. Ka hriat reng lo che chuan ka lei hi ka dangah bet tlat rawh se. Ka hlimna ber aia Jerusalem ka ka thlan zawk loh chuan, ka duh zawk loh chuan an lo ti hial a ni. Khatiang khawp khan Israel fate khanin Jerusalem an lo ngai pawimawh thin a. An a hlimna zawng zawng ai pawh khan Jerusalem kha an lo hmai na a, Jerusalem kha nu leh pa tak tak angin Israel fate hian an hmu a ni. A chhan chu he khawpuiah hian Pathian a cheng a, he khawpui hi Pathian pawhin ka khawpui ti hial a, a lo sawina a khawpui kha a nih avangin Jerusalem hi Israel fate thinlungah hian a tla na em em mai a ni. Tin, khawi kipah pawh hmun tinah Pathian awm mah sela, Jerusalem atang nei lo hi chuan Pathian biak pawh hi an ti hlei thei thin lo va. Kan hria a, Daniel-a kan hria a, Daniel-a pawh a Babylon ramah saltanin a awm a, nitin Jerusalem lam pang hawiin Jerusalem-ah a kal thei si lo va saltanna avangin. Jerusalem ram pang hawi nitin vawi thum tukverh awmin a tawngtai thin a ni tih kan hriat kha. Chuvang chuan Israel fate hian Jerusalem hi an ngain na lutuk a, an hmangaih em em mai a, Pathian khawpui Pathian chenna a nih vang a ni. Nichinah khan kan chhiar ta a Psalm number 77 na chungchang thuah khan Thuthlung luia huna Israel faten Jerusalem khatiang khawp khan an ngaina a, a chhan chu Pathian khawpui a nih avang a ni tih kan sawi tawh. Nimahsela tun hunah chuan Israel fate Pathian hnam thlan an nih avanga an khawpui Pathianin Jerusalem a khawpuia a thlan chu a lo tawp ta a. Tunah chuan Pathianin thuthlung thar min pe a, khawvel zawng zawnga kan la thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril rawh u. A ring a baptisma chang chu chhan damin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam lo changin an awm ang tiin Pathianin thuthlung thar kumkhaw thuthlung min lo siam sak tawh a. Chuvangin Pathian hianin a hnam thlan Israel fate hnam bil bik kha thlang tawh lovin tunah chuan hnam thar a ringtute chu a chu hnam tharah chuan mi zawng zawng Greek emaw Juda emaw bawi emaw bawi lo pawh kan leng ta vek a, chu a hnam thar Pathianin a thlan te awm khawmna kohhran chu tunah chuan Jerusalem thuthlung hlui huna Pathian khawpui aiawhin Pathian khawpui tih a lo ni ve ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Kan sawi hman mai anga khati lai te kha. Tun hunah chuan Israel fate bik chauh hi Pathianin hnamah a thlang tawh lo va. Jerusalem Pathianin khawpuia thlan chhan pawh a mi Israel fate awmna hmun an khawpui a nih vang a ni. Nimahsela tunah chuan Pathianin hnam thar ringtute min siam a, a thisenin hnam thar min din a, chutah chuan khawvela hnam bil bik awm tawh lovin hnam zawng zawng kan keng a, chungte chu ringtute tih niin chung ringtutena a a huho a Pathian kan biakna hmun kohhran hi Pathian khawpui tih a lo ni ta a ni. Psalm number 77 kha han en ngun leh ta ila, han en nawn leh ta ila. Heti lai thu hi Bible zirtute chuan an zir an zir thin a. A tunhma han ti ve kham lang ila, tu a Bible zirtu hmasa te chuanin chang ruk chho vela, chang li chho vela. Hnam dang Israel fate Israel ram chhehvela hnam dang awm Ethiopia te, Babulon te, Rahab, Filistia, Tura, Ethiopia te an sawi diat diat avang hian Bible zirtute chuanin nakinah chuan Pathian hian Khawvela hnam zawng zawng te hi Israel fa ah a siam ang a. A, Israel hnam bil chauh ni tawh lovin khawvela hnam zawng zawng te hi Jehova hriat, Pathian mi hriat te an ni tawh dawn a ni, an lo ti thin a. Chu chu tunhma Psalm number 87 na sawifiahna hmasa a ni. Amaherawhchu chu chu a dik hlel deuhin an hria a, Bible zirtute chuan an han zir an han zir a, heti lai Psalm number 87 na thuah hian he hla phuahtu hian Kora fate hla tih a ni a, han chhiar nawm leh ta ila. A lungphum chu tlang thianghlimah te chuan a awm. Lalpa chuan Zion kulh kawngkhar te chu Jakob ho awmna zawng zawng ai ngaina zawk a ni. Aw Pathian khawpui chungchang thu ropui takin an sawi thin a ni. Kha kha thuthlung ri huna Jerusalem chungchang sawina a ni e an tih chu a ni a. Jerusalem lungphum chu tlang thianghlimah chuan a awm. Jerusalem chu a tlang bawk hrang hrang inhlawm khawmin a siam a ni kan tih tawh kha. Lalpa chuan Zion kulh kawngkhar te chu Jakob ho awmna zawng zawng aiin a ngaina zawk a ni. Israel a tung leh vangah khan Jakob-a fa hnam sawm leh hnam hnih te kha a cheng dul mah sela, Zion kulh kawngkhar Jerusalem bik kha chu Pathian khanin he changah hian a ngaina zawk a ni tiin helai changah hian rawn sawi chhuah a ni ta a. Kha kha thuthlung riluna Jerusalem Pathian kawpui chungchang chu a ni. Changina an en leh ang. Mi hretute zingah an tel ve tih Rahab leh Babulon chungchang thu ka sawi ang. Heti laia Rahab han tih hi Aigupta sawina a ni a. Chutichuan a thu kha a ul deuh hlek mai thei a, amaherawh chu heti hian tawng tluang pangngai han dah ta ila. Mi hretute zingah an tel ve tih Rahab leh Babulon chungchang thu ka sawi ang. Mi hretute zingah an tel ve, Mi hretute zingah Aigupta leh Babulon an tel ve tihna a lo nih chu a thuawmziah chuan. Mi hretute zingah Aigupta, Rahab leh Babulon an tel ve a, an chungchang thu ka sawi ang. Kha kha a thu kal dan tur a lo ni ta a. Filistia leh Tura hi Ethiopian leh Yemen te u, he mi hi chu ta piang chu a ni. Filistia leh Tura hi Ethiopia nen hian en teh u. Tura kha Lebanon ram tuna an tih khu khulai vel khu nia ngaih a ni a. Filistia leh Tura leh Ethiopia pawh kha chuta piang chu a ni, khawiah maw Jerusalem-ah. A hmasa lamah khan Rahab leh Babulon kha mi hretute zingah an tel ve tiin a lo sawi tawh a, kha ta khan a hnuai lehah Filistia, Tura leh Ethiopia te kha Jerusalem a piang chu an ni tiin a rawn sawi chhuak leh ta a ni. A hnuai chang a en leh ta ila, a ni he mi leh sawmi sawk amah a piang an ni a. He mi leh sawmi zawk tute nge ni ta ang? Chu chuanin khawvela hnam zawng zawng a huap thei a ngai ta ina Israel fate chu a huap ta tlat lo a ni. Chutichuan changni atanga changa han en khan Pathian ah helai thu hianin Nakinah chuan a Israel fa ni lo hnam dang a khawvel mite aiawh turin Ethiopia, Rahab, Babulon, Tura, Filistia tih te rawn sawi ta a. Khang te kha Jerusalem a piang, khang te khan Jehovah an hre ve dawn tihna a lo ni ta a ni. Chu chu Israel fa tam tak te pawna helai chang an hriatthiam dan a lo ni ta a. Nimahsela kan sawi tak ang khanin helai chang nihna leh chang rukna thu hianin Pathianin a nakina a la din tur. Kohhran ringtu amah awmkhawmte awmna khawmna tur, amah ringtute awmkhawmna tur Kohhran huang chhungah khawvela hnam zawng zawng an leng dawn a ni tih helai thu hianin a entir a ni, a lo entir lawk a ni tih hi Bible zirtu tam takte ngaihdan a lo ni ta a ni. Chutih chuan kan sawifiah tawk zo em ka hre lo va, mahni theuh khan a lo chhui zui ta ila. Sangha person riat pasarih na thu hianin chang khat atanga chang thum thu hian thuthlung lui huna Pathian khawpui Jerusalem chungchang a sawi a. Nimahsela chang lina atanga chang rukna thu chuanin Kohhran thuthlung thar huna Pathian khawpui khawvela hnam zawng zawng leh vekna tur Kohhran chungchang a sawi chhuak ta a. Chu Kohhran chu helai Bible chang hian Pathian khawpui a ti. Pathian khawpui thar chu a lo ni ta a ni. A, hei hi tam tak chuanin kan pawm thei lo mai thei a. Chutih rual chuanin heti hian han ngaihtuah leh ta ila. Engvangin nge Pathian hian Jerusalem hi a khawpui atan a thlan? A chhan chu a a mi Israel fate khawpui a ni a, chutah chuan thuthlung bawm te an dah a ti teh ang a tawi zawngin sawi vek lo sawi vek ta lo ila. Khatiang a nih avanga Pathianin Jerusalem hi Israel fate khawpui atana a thlan a lo ni ta a. A, ka tawng Pathianin min ngaidam sela ka sawi sual chuan thu hran ni ta sela. Pathian hian Israel fate hi hnam thlan bikah nei ta lo se Jerusalem hi a khawpuiah a thlang kher lo mai thei a ni. Jerusalem Pathianin a a khawpuia thlan chhan chu a mi Israel fate khawpui a nih tlat vang a ni. Sawi tak ang khan chutah chuan thuthlung bawm te an lo dah thin bawk a. Nimahsela tunah chuan Israel faten Pathian an bosan a, rawngbawl 11 kan chhiar chuanin Tirhkoh Paula'n Israel faten Pathian an petek san a, Pathian an mutthuk san a ni a ti a. Tin, chang sawmpakhatna rawng dung 11 chang sawmpakhatna kan chhiar chuan Israel te an tluk avangin Zentail te hnenah chhandamna a lo thleng ta tih kan hmu bawk a ni. Khang thu te kha kan en chuanin, a, tunah chuan Israel fate hi Pathian hnam thlan bik an ni tawh lo a ni tih kha chiang takin kan hre thei a. Tin, a, a tih lama kan sawi tak ang khan, Pathianin tunah chuan Zentail te hun ti mai a, chutah chuan Zentail te chauh bakah Israel mite pawh lem vekin hnam thlan bik awm loin ringtute min siam a, hnam thar min din a, hnam thar kan nihna chu ringtu kan nihna ah hian a ni a, chung ringtute awmkhawmna chu Pathian kohhran a lo ni ta a, chu Israel faten Jerusalem-ah Pathian be tura an pungkhawm thin ang khan, Kohhranah Pathian be turin kan pungkhawm a, a huhoin Pathian kan be thin a. Chutah chuanin Pathian a rawn chen thin avangin Pathian khawpui Kohhran tih kha a inhmeh ta thlap mai a ni. Chu chu chuan number 87 na thutum pawh chu a lo ni ta a. Chuvang chuanin, a, tunah chuan Jerusalem, thuthlung nuna Pathian khawpui Jerusalem chu Pathianin a hawisan ta a. A, nakinah te chuan, a, a la tum ding leh ang kha lampang chu sawi kan tum a ni lo va. Tunah erawh chuan Kohhran, keini term-ah chuan, keini hunah chuan Kohhran hi Pathian khawpui a ni a, Pathianin a, a khawpui a thlak ta tihna a nih chu. Psalm number chang sawm ah duh Psalm number 46 na chang lina kan en chuanin lui pakhat a awm a, chumi peng te chuan Pathian khawpui chu an ti lawm thin. Chung ber a awmna hmun thianghlim chu Pathian chu a lai takah a ding a, a hming lo vang. Lui pakhat a awm a, chumi peng te chuan Pathian khawpui chu an ti lawm thin, chungnung bera awmna hmun thianghlim chu. He Kohhran hi chungnung bera Lal Isua awmna hmun thianghlim a ni a. He Kohhran hi Lal Isua thlarauva chenna hmun. Chu Kohhran Pathian khawpui a tilawma tichaktu tur chu lui pakhat a awm a, chu chu keini thalai PYD te hi kan ni. PYD te hi lui pakhat Pathian khawpui tilawmtu tur te kan ni a, mimal tin member tin te hi a peng te kan ni. Keini member tin te hian a engtiang angin nge Pathian khawpui Kohhran hi kan tilawm ve thin? Engtin nge kan tih chak ve thin hi ngaihtuah thar teh ang. Pathian khawpui ti chak tu nge? Pathian khawpui ti lawm thin tu nge? Pathian khawpui ti thuah lova a kal lai ti buai thin tu kan ni? Inngaihtuah teh ang. A pawimawhin ka hria. Lui pakhat a awm a, chu lui chu tha lai te hi kan ni. Lui chu nunna hnar a ni a, tui chu nunna hnar a ni a, tui tel lovin mihring a awm thei lo va. Chu nunna hnar chu a Pathian thlarau chu chu hran ni sela, Kohhran nunna hnar chu tha lai te kan ni tihna a nih chu. Chuvang chuanin thalaite hian Kohhran chakna hnar, a nunna hnar kan ni tih hriain Kohhran chak taka kal leh zual theihna tura ṭan kan lak a ngai a ni. A nih leh engtin nge Pathian khawpui chu kan tih chak ang? Engtin nge Pathian khawpui chu thalaite hian kan tih lawm thei ang? Point tlemte han tar lang ila. Engtin nge Pathian khawpui chu kan tih lawm ang le? Pakhatna chuan kan inkhawm thin tur a ni. Thalai ni si inkhawm ngai lo, biakina inkhawm ngai lo kan awm em? Inkhawm zeuh zeuh te pawh kan awm mai thei. Inkhawm hmun piah chuan kan inkhawm thin tur a ni. A lawmna hmunah Pathian kan be tur a ni teh meuh mai. Chumi chu duh tawk mai lovin khawi kipah Pathian awm mah sela, khawi hmun atang pawhin Pathian biak thei mah sela, biak inah Pathian be turin kan kal thin tur a ni. Pathian khawpuiah hian Kohhran mite zingah Pathian khawpuiah kan tel ve tur a ni, kan kal thin tur a ni. Hei tunlaiah Covid a la em em mai a, virus avangin khawvel kan buai a, inkhawm theih pawh a ni lo va. Hei hianin kan inkhawm activities te, kohhran activities te tam takin a ti buai a. Boruak Pathian zarah boruak te pawh i lo tha leh ta sela, tunhma ai khanin kohhran kal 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 siam hi a buai ang em? Thalai kan inrel pawh dan te, kan activity te hi a buai ang em tih te hi ngaihtuah tham niin ka hria a. Chuvang chuanin ah nakinah inkhawm leh theih hun a lo thleng anga Pathian khawngaihna a zan a. Chutiang hunah pawh chuan tun hma aia nasa Pathian leh a kohhran, a khawpui a kohhran tana tha kan thawk a tul dawn a ni. Nang leh kei tel lo chuan he Kohhran hi a kal thei lo va. I tel lo chuan, ka tel lo chuan he Pathian khawpui hian thil a ti tak tak thei lo a ni tih hriain Pathian khawpui Kohhran a ringtu kan ringtupuite zingah hun hman tam intum teh ang. Kan hma eng pawh lo thleng sela chu chuan Pathian biakina kan kal thin. Pathian be tura Kohhran kan kal khawm thin te hi min ti buai lo sela. Kan activity, PYD anga kan activity te, Kohhran pui anga kan hnathawh thin te min ti buai lo sela. Theih tawpah Pathian hnaih leh zual turin ṭan i la thar leh teh ang. Tin, Pathian khawpui Kohhran tichaka tilawm tur chuanin Kohhran thaw, Kohhran venghimtu kan ni tur a ni. Jerusalem kha han ti leh thin ila, Jerusalem kha khawvela khawpui run tawk nasa ber a ni a. Vawi 52 run a tawk a, vawi 23 hnehin a awm a. Tin, vawi hnih chhut chhiat vekin a awm a ni. Chutiang khawp chuan Pathian khawpui thuthlung hlui huna Pathian khawpui Jerusalem khan run leh do a lo tawk nasa thin a. Chu chu Kohhranah pawh hian thil thleng thin a ni. Kohhran hianin nasa takin mi chi hrang beihna a tawk thin a. Pawn lam chu sawi lo, keimahni chhung khur atang pawh hianin, keimahni chhung lam atang pawh hian beihna hi awm thei a ni. Chuvang chuanin thalaite hianin Kohhran venhim hna hi kan thawh a ngai a ni. Kohhran venhim hna kan thawh loh chuan tu dangin nge min vensak ang? Kohhran phaw kan nih loh chuan tu hi nge Kohhran phaw ah rawn ṭang chuang ang? Nichinah khan kan sawi tawh a, ṭhalaite lui pakhat Pathian khawpui tilawmtu tur kan ni kan ti a, Pathian khawpui tichaktu tur kan ni kan ti a, kan ti tawh a. Chuvang chuan Kohhran thaw, Kohhran venghimtu kan nih a ṭul tak meuh meuh a ni. Tin, thil mak deuh mai chu khatiang khawp kha nichinah khan kan sawi tawh, vawi 52 bai a tawk a, vawi engzah nge kan tih kha, vawi 23 hneiin a awm a, vawi hnih chhut chhiat a lo ni tawh a Jerusalem hi. Khatiang khawp khan khawp vela khawpui do leh rul tawk nasa ber a ni chung khan Jerusalem hi remna khawpui tih a lo ni tlat mai a, a chhan eng nge ni ang? A chhan chu he khawpui hianin thuthlung thara Pathian khawpui kohhran hlimthla entirna a lo pek lawk vang a ni. Jerusalem chu khawvela tlawha khawpui run tawk nasa ber ni mah sela remna khawpui tia sawi a ni. Kohhran pawh chu a inrem lo te tan inremna hmun a ni a, he kohhrana a lu ber chu remna Lal Isua Krista a ni. Chu hmun chu a chu kohhran chu hmun chu chu Pathian khawpui thar chu Pathian avanga inrem lo te tan inremna hmun a ni a, lungngai te tan chawlhna hmun a ni a, chutah chuan mi lungngai ten lo kal khawm a, chutah chuan inrem lo ten lo kal khawm Pathian thlarau avangin hlimna te lawmna te inremna te an lo chang thar leh thin a ni. Chuvang chuanin Pathian khawpui kohhran hi remna khawpui a ni. Jerusalem nihna zawng zawng ka he kohhran hian a nei a ni tihna a nih chu. Run tawk nasa ber remna khawpui Kohhran hian run a tawk nasa dawn, do a tawk nasa dawn. Chutiang hunah chuan thalai te Kohhran venghimtu Kohhran phaw kan ni a ngai. Chutiang chiah chuan he khawpui hi he Pathian khawpui thar hi remna khawpui a ni. Tin, Pathian khawpui kan tih lawm lehna tur point pakhat, kan tih chak leh theihna tur point pakhat chu kan teihna tur a ni tha lai te. Ringtu chu a that chhe tur a ni lo. Timothea, Tita lehkhathawnah bung thum chang 14 kan chhiar chuan Tirhkoh Paula'n, Ka mite chu tlak chhan an nei ngai lo nain hna tangkai thawka inhmang reng turin fuih la an awm mai mai tur a ni lo, tiin min hrilh a ni. Riltu nih leh that chhiat hi a inrem lo a ni. Riltu tha hi a that chhe thei lo a ni tila kan sawi sualin ka ring lo va. Min hman ta Kohhranah Paul-ah pawh NGO-ah te pawh aniang chu mi hman ta ni tur chuan teimak a ngai. Hlawhtlinna hi teimakna atang chiah neih theih a ni. Hei thalai kan ni a, zirlai te pawh kan awmin ka ring a, kan zirlaiah kan teima tur a ni. Lehkha zir reng chung si hian Kohhran activities ah hian a active ber hi a nih theih a ni. Tawngkam mawi lo a ni a ngem ka hre lo a mi rilru ka ti na chuan min lo hrethiam ta sela. Pathian khawngaihna zarah lehkha kan zir lai hian Kohhran activities a ka tel lohna hi a tlem ngawtin ka hria, ka ring a ni. A bak chu han duh tawk ta ila. Kohhrana active taka inhmang chung hian zirlai kan ni lai pawn lehkha zir tel a ni. Tin, zirlai kan lo ni tawh lova hna kan lo thawk emaw eng hna pawh lo thawk ila kan hnathawhah kan teina tur a ni thalai te. Kan lo inhlawhfa thin emaw, a lo kan nei thin emaw, a eng pawh lo ti ila kan teima tur a ni. Kan thil tihna ah kan teimain kan rinawm tur a ni. Mihring hi a chi thumin a then theih in kan hria a, pakhatna ah chuan mi chak deuh, mi rilru chak deuh, zirna kawng bik ah han sawi ta ila, mi rilru chak deuh an awm a, Mi vantlang an awm leh a, mi chak lo ti mai ang. Ka tawng chu huat thu suah mi phazar lo huanga mi mi phazar lo te kha han dah leh ta bawk ila. Khatiang khanin mi pathum hi mi khawvela mi hring zawng zawng te lawm phung lian deuh deuh ah hian kan then thei a ni. Khawvela mihring tlem te hi mi rilru chak IQ sang lutuk an ni a, khawvela mi tam ber hi mi vantlang an ni. Chu chu kei leh nang a nihna pawh a niin ka ring a, mi vantlang kan nih chuan hlawhtlinna hi taima na atanga kan chher chhuah a ngai a ni. Mi thenkhat, mi tlem te, mi tlem te tak meuh meuh, mi fing an lo awm ang, mi fing hun chhuk tak tak an lo awm ang. Marawh chu mi vantlang te hi chuan teimakna atangin hlawhtlinna kan chhar chhuah ngai a. Thalai te hi kan thil tihah kan hlawhchham fo te pawh a lo ni tawh mai thei. Khan kha mi kal kan hnu vek a lo ni a. Kum sangkhat zariat 60 kuma USA President USA President 16na Abraham Lincoln te kha kan hre larin ka ring a. Ani khan a nunah hlawhchhamna lian tham hi a tawk nasa em em mai a ni. Zuk sawi vek sen pawh a ni lo va. Hlawhchhamna lian pui pui a nunah hlawhchhamna te reuh te te ka ti miah lo va nia. Hlawhchhamna lian pui pui a nunah hian a thleng thin a. Marawh chu chung chuanin a vaw chau ve ngai lo va. A tawp a tawpah a rawn hlawhtling ta a, kum 1960 kumah chuan USA President ni turin a rawn tling ta a nih kha kan hre theuh in ka ring a. Chu chu ni a, chuvang chuanin kan thil tihah, kan zirlaiah, kan hnathawhnaah kan lo hlawhchham thin pawh ni sela, taima taka suala beih that leh tur a ni. Chutiang kan tih phawt chuanin thalaite hi kan hlawhtling furin ka ring a. Kohhran tana inhmang tur te, Kohhran tana miring tlak ni tur chuan kan thil tihna kan line, kan hnathawhna ah te pawh nia taima in hlawhtlinna kan chang tur a ni. Tikhan thalai khan duh tawk leh ta ila. A dang leh ah chuan Pathian rawng kan bawl tur a ni, thalai te hian. Pathian rawng kan bawl tur a ni. Lalpa rawng kan bawl tlat dawn tih kha kan thupui kha a ni a. Engtin nge Lalpa rawng chu kan bawl thei ang le? Thalaite hianin Kohhran tichak tur chuan Pathian rawng kan bawl a ngai si a. Kan thupuiah pawh Lalpa rawng kan bawl tlat dawn a ni tih kan thlang a ni. Pathian ram chu engtin nge kan bawl ang? Mi thenkhat chuan an sawi thin a, mi thenkhat chuan an sawi thin a, Kohhran rawngbawl lovin Pathian rawngbawl tur a ni an ti thin a. Thil dik ni awm tak a lang dik zik tuak lo a ni he thu hi. Thalaite hian hre reng ila ka duh chu. Pathian rawng hi Kohhran kaltlangin kan bawl tur a ni. Kohhran kaltlangin Pathian hi kan be tur a ni a. Kohhran huang pawn atanga thil tih kan tum hian chhiatna a hnai duh khawp mai. A nih leh Kohhran hianin a tisual thei ang. Kohhran hianin thil a tisual thei, tisual thei ve tho mai thei a. Kohhranah hian Pastor te, tirhkoh te, upa te, tin thalaiah pawh hruaitute kan nei a. Chung ho chuanin Kohhran hi an enkawl thin a ni Pathian rinchhanin. Mi engemaw zatin Kohhran tan rawn rel thin a. Chung mite chuanin, chung mite zawng zawng chuanin an tisual vek thei a ngem tih ka ring emaw thin a ni. Engtin nanin han sawi ta ila, kan tualchhung Kohhranah hian Kohhran aiawha roreltu tualchhung committee member hi mi sawm emaw awm ta sela, Chung mi sawmte chuanin an ti dik lo thup thup reng mai dawn em ni tih ka rilruah ka zawhna a ni thin a ni. Kohhran hian a ti sual em tih ka ngaihtuah chang chuan mihring kan ni a, mi pahnih khat lo ti sual tawk te chu an awm mai thei e. Amaherawh chu Pathian khawngaihna zarah Kohhran kal siam ti buai tur khawp khawpin Tualchhung Committee, Kohhran Committee te hianin An tihsual buai buai hi a rinawm lo a ni. Tin, thalai level-ah pawh kan unau nu te, kan unau pa te, kan thian te, kan pianpui unau te hruaitu an ni a. Chung chuanin thalai tan rawn rel thin a. Eng level-ah pawh tual chhung emaw, bial emaw, general level-ah pawh ni ta sela. Chung kan hruaitute chuan ro an rel thin a, chung ho chuanin an tihsual buai buai dawn em ni? A rinawm lo a ni. Nichina kan sawi tak ang khan mi pahnih khat lo tisual thin te chu an awm mai thei a, rilru lo thianghlim tawk lo te pawh an awm mai thei. Maro chu an za vai vai a, an tihsual buai buai kha chu a rinawm lo a ni. Chuvang chuanin a Kohhran hi kan rinna ma ngai a, Pathian rawn bawl tur chuan Kohhran kal tlang ngeia Pathian rawn kan bawl a ngai a ni. Inngaihtuah chiang, inngaihtuah nawn leh teh ang. Helai thu hi thil sensitive tak niin kan hria a. Kan khawpuiah Pathian rawn kan bawl dawn a ni. PYD hian Pathian rawn kan bawl tlat dawn a ni. Engtin nge Pathian rawn chu kan bawl tlat ang? Kohhran kan hnen reng tur a ni, a awlsam zawngin. Pathian rawng chu Kohhran kal rengin kan bawl tur a ni a, Pathian rawng bawl tur chuan Kohhran a kan luah ngai, Kohhran mite zinga kan tel a ngai a. Kohhran a kal siam ti buai lovin, Kohhran kal lai ti buai lovin, Kohhran a zul zel a, Kohhran tana thahnem ngai tak chungin Pathian rawng hi kan bawl dawn a ni, kan bawl tur a ni. Chutiang kan tih phawt chuan PYD te hi Pathian zara kan kal sual emaw, kan tih sual emaw hi a rinawm lo. Lui pakhat a awm a, chumi peng te chuan Pathian khawpui chu ti awm thin, chung nung ber awmna hmun thianghlim chu. Pathian chu a lai takah a awm a, a hming lo. He Kohhran Pathian khawpui hi he khawpui thar Pathianin khawpui thar a siam lai takah hian Lal Isua Krista remna lal a awm a. Hei a he he remna khawpuiah hian Lal Isua Krista a lai takah a awm a, a hming dawn lo a ni. He Kohhran hi Pathian rinchhanin a hming dawn lo va, PYD ten Pathian rawngbawl kan tum chuan chu remna lal Lal Isua Krista taksa Kohhran ve chung chuan Pathian rawngbawl in tum teh ang. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen. Fakzuala, Vice President 2008 Government Complex PYD tana inpekna leh hnathawkna te ropui kan tihzia lantir nan he thilpek hi Lalpa Isua hmingin kan hlan a che. Government Complex PYD 2007 Silver Jubilee kan lo thleng a, tah chuan Silver Jubilee Organizing hian hruaitu tuite chawimawina citation siam ni se tiin an rawn ruat sa. Tichuan hei unaupa Jimmy Lalngatisanga Secretary hi kum sangkhat zakua sawmkua pakua leh sang tih kha Secretary a nia, hei vawiinah chawimawina thil pek a rawn hlan dawn a ni a, kan citation hi. chhunga thu ziak hi kan chhiar chhuak ang e. Government Complex PYD tana inpekna leh hnathawh te ropui kan tih zia lantir nan he thu chhe hi kan pai chhuak in kan hman che tih an ziak a. Tichuan, kan Silver Jubilee thupui hi Joshua bung 24 chang 21 ah Lalpa rawn kan bawl tlat dawn tih a ni a, Chairman leh Secretary te an sign a ni. Pai chhuak in kan che. Unau Kela biak hi Treasurer 194 20, Financial Secretary 21 leh 22, Ram Complex Puan tana inpek leh hnathawhte ropui kan tih zia lantir nan he thilpek Lalpa Isuan hmingin kan hlan a che. Lalpa rawn kan bawl tlat dawn Joshua bung 24 chang 21. SPYD tana i inpek leh hnathawhte ropui kan tih zia lantir nan he thilpek hi Lalpa Isua hmingin kan hlan a che. Unaunu a lal nun chin a Financial Secretary 21 leh 22 chang a ni. Government Complex PYD tana i inpekna leh hnathawhte ropui kan tih zia lantir nan he thilpek hi Lalpa Isua hmingin kan hlan a che. Lalpa rawn kan bawl tlat dawn Joshua bung 24 chang 21. Medical Studies Department Government Complex Mizoram UPC Silver Jubilee Organizing Committee hruaitu hi chawimawina Financial Secretary Hmang Lalduhsaki Financial Secretary Sanghnih leh Pasarih leh Riat Government Complex PYD tana i inpekna leh hnathawhna te ropui kan tih zel an tir nan he thil pek hi Lalpa in thu kan hlan a che. Lalpa rawn kan bawl tlat dawn Joshua 24 chang 21 Government Complex PYD tana inpekna leh hnathawhte ropui kan tih zel a tir nan thil pek hi a pai chhuak.